AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Thisen Vekin a Rultur ani bungriat na ziak le chiar tu edriala pa punte lalin kota mi puiten trin zo nu chuan valupa than sei chu lo tong chuakin lalpa hei kan tlang walte chunga za ngai na ilan tira wang hian alomom khop mai thatna chu sualin an thungrul hok lawang che an nun ziai ka thei to pin kalau chik ve thina an thil tia hian anin chhir tak zet ni point ka hria suak china khan atum dan ka shilkim du lovin alo bum ve de bok nen an ok lak lo ve matin ani a han ti ta dap dapa lalpa tin khara po chuan nangni bolte khwate zara kan lungai na po tuna chuan akiang ta duak mai ka ti in chunga lom thu soitur kan nga hle mai alo ti ve ta wat maya valupa than se ro chuan lalpa lom thu soyangai reng lo be sei po kan be se hek lo kan du berle kan lalpa ina min changun ber chu kan lal phanu hi him taka athlen theina na kan theina le kan nun hlan mai hi ni tuna chuan kan thote po aveng ta hoi mai kong laka khan har sama tokin lal phanu hi ro chan ni taila chuan keima ni hi kanin thiam thengai lowang bolte khuate na thilbet lat chu midang te than pu hian ni mai a han ti ta dap dapa chumin hu chuan valupa bok chuan lalpa eng poni se kan thlen in turlama kan han kal phot nge a han ti tanghal zata lal tin khara chuan chutin ka khochunga ka thulovin induna munmuna in thlengot theile nem ti pa chuan valupa than se chu a ending deuh ngara sai khuma chu lo in rol batin lalpa kan ti palani e irem ti lo chuan khoya ma kan thleng hau lawang ti pa chuan a tho deuh hloi maya ti ru le kan kal ngal mai donam di ti le ama chuan ma hroin lalin chu an chhuah san ta ngala midang te po chuan ngoi rang chuan an zui ve ngal boka lalpanu chuan valupa than se ko chu wanin valupa tu in nge in pandon ti na han zoda valupa than se chuan tu in pandon lo ve ipa in a khole tu thlen a phal silo chuan kan kir leng hal mayang chu kan ti dewani dam han ho photila kan la in mole mel mai theisin mang tha photlen dula ti pa chuan anaw te chu man mo setin azui chuak ve ta hala lalpanu chu thinrim zet chuan apa le khon bolte bula chuan kalin mani nuna hial po hlut zo lovin heile chen ram hla tangin pangdam takin min lo hroi thleng te a zan khat em po kho chunga ri phal lo chu ka hre thiam thei haulo ati ngal ta bor maya keima wangin chawle ha po soirovin an hun ram palele nga an ron manga i lo chan let na chuan min tina tak zet ani ati rol chuan lal fanu chu man mo zetin ponama chuan a chuak ngal nal maya khon bolte hola trongam om to heklo le an ngoi thap mai chuta laltin khara chulo tong chuakin kan tlang walte chuan ka thil soi an thiam lo mai ani a han ti thlangota lalnu chuan khum puidama tang chuan an thiam ani che kang chu an chhuat tak reng kamo a eng chunga hriat thiam lo tur om renga a lo ti ang he hoa laltin khara chuan angai na a shelo kher mai upa pakhat chuan lalpa i thil soi kha i hre chiang chi amoti in a lo zot ngat bara laltin khara chuan a enga nge mo ka hriat lo te lo lang le mundanga thlen ka phal lo thu ka soi mai lom a han tia anu pui chuan thinrim deuh tak hian ani lo top kha o ka khuwa ka thulovin indu na munmuna thlen ka phal lo ti ni kha alo ti bak deuh hlara laltin khara chuan ani le tuina chuan nge in ngan tum ta ka a han ti choi deuh raya tlangau pa chuan lo chang batin lalpa kan mi kholte chuan kho an chhuat santa ni kha kan lal fanu po in an mani azui ve dai de ngal
alo ting hal zung zunga lal tin kharan chu thu hriat pe chuan ameng phar on mai oho kalo tong sual der ani mo mundanga thlen ka phal lo thu ka soi emo ka tia ti pa chuan a han ding chuak ngal deuh hloi maya lal nu la chuan a eng chu hria che chu ni mo I han tin deuh ngal hloi ringo ta alo ting hal vata lal pa chuan tlangau pa upa zung tira nen khan kan tlang wal te ho chu rang takin vakolet ngal vat teu ke hi ka thil soi lo top tur ka lo soi reng chu ani siale azia lo hle maya ti pa chuan avei tuak ta sek maya upa zung tela chuan lalpa an lalfa pa mel ka en kha chuan kan kaule the ho chuan ka ring lo ma se thilom zia hril tur tal ero chuan kan kal ngale an tia lalnu bok chuan tunge khatiang tongkam don to nuwa lo le du te lu lang ni alo ti bak le lak boka lalfanu chuak ta po chu man mo zetin walu patikal liam dalam lungdo lama chuan atlang ngal ve loka lungdo awat thlen phei chuan zadola te ho mel reng mu tur alo to hau lo mai betliang mun hun zet ni to ma se lalfanu chuan zadola te ho chu zuin an lo kal na kong chu a zolet bele tangar ngarmaya achangin zadola te chu a han awle lak thrin chana ero amu mai lo wang chuan khomuang lovin a vele ngar maya zadola te ho ero chuan lal fanu o chu an thete me mai ma se chhon du lovin beidongin akir le mai an ring thung khani ma se an ring sol kher mai vaibel zuk pa anom zel tan tur soi khoma an thut mek lai chuan lal fanu chu aron lang ta hlol maya an rin dan le an be sedan nen chuan a in per san lo tok chu an ril ru a boi zo ta vek mai walu pa chuan makti mel zethian lal fanu heta nge ron ti don a han tiang he hoa lal fanu la chu thodeu loin ele karon zi don cheu mole alo ti sam e thunga zadola chu lal fanu kianga chuan kal ngain tuna hian din mun hlom taka min hung mek ani ti sia em bom rang khwaten nang ma ru bawa min lo ngai ta se eng boi na nge kan ma chon ta kang le chuwang chuan lal fanu rang takin kirle vatro han tia lal fanu ero chuan karola in lo kir du ani lo chuan ka zui ve zel mayang chu ram hele chen hla a keima awangin som tam takin tora chuwang chuan ngai sak in lo thailo ni chuan keipoin ngai sak ka hlo phik lo ti na ni alo ti ve na mi maya zadola chuan soi tur ber po hreto lo chuan angoi tarangot mai valupa than se chu loin rol ve batin lalfanu itan kira ol samla hian irmai ro alo ti ve hal boka ma se chu mei che om nem ti ngot chi ani bi khau lo ti to lam ti thlat chi ani wangin in nar chu har mel khop mai sai khoma chuan eng poni se hei khua po athim mai dona ikal zel phot mai tiang u a han ti ta ka chuan thau sang sangin malam pan chuan an kal le ta ngala lalpanu po chuan zui selin sheom ati ber chu apalo chan dan chu ani ber mai khwal tha thlenin an thleng don emo ati mek laya arin lole be se lo chana pek wang chuan aril ru chu nain azak ro deuh chema chuti role ro chuan hun rei lo te chu mani se aril ru chung ril zong chuan zadola kiang naya chu a thalhel ngoi thungani upa zung tiale tlanga pa te pan hi chu thodeu hlop chungin lungdwa chuan an hoi meya lalfanu mel takngel po an mulo chumak anti kher mai khuala chu athim don roi to mai si beidong zet chuan lalin lampan chuan an le te tangot maya lal in an thlen chuan lal patin khar chuan kan tlang wal te chu in ba phak thaim alo tingal thoya upa zung tira chu luthing deuh nat narin lalpa ifanu po kan mu chuang lo ahan ti nual deuh raya lalpa tin khara poi ti lutuk chu ahan hui deuh pap rangot mai lalnu chuan thil reng hi kan tong chu ma hian
kan soi tur hingun taka ngai tu masak fo thin tur ti ka cha ngun te lul chene ifanu po kan chan chu anile ngal rongo talom han ngai tu mate ifanu tana za thak tur ziamol mai kha an chawin an ha ve don te lul nen ka fanu du takpo tin khum puilam chu in ni deuh lap lap chuan apan ngal ta dei maya upa sung thela chuan lalpa engpo chuni se kan tlang wal te hian rang takin zui wat se athat ka waring ve chuti ni lo chuan bual tel fa pa te kha lo thin rim biau ta se melma kan nei ani rongo don alom le a han ti ta char chara lalpa tin khara chuan ka hovin kan kaldonia keima ngein ngai dam ka dilangai tak set setani ti pa chuan anu pui hna chuan zanria siam thoi tur chuan han tia anu pui la chuan idule nangma khan cho chu chhumla tinia engtin nge ka fanu ril runa dewa isiam nuwa rong bol thei semin ti reng reng ni a han ti por deuh hlaka lalpa po chu in thiam lo zet chuan angoi zui vele tangot mai zadola te hoi ro chu mei cher nen kal deuh mop mopin an ria buk hlui an thlen meu chuan leng nar ar a khuang thlia thlia tawng ti vel hi ani der to maya sai zam le zakhama chuan mei nunin rong chu an bol ngal sok soka zadolan savom sarep klem alo la akhlau mai chu an van nei puita chu chu chumin an phe boi ta vut vut mai zadola le sai khuma le valu pa than se te pathume ro chuan thing mu tur an buk nai waya chuan an mel kol zung zunga in pu bor lak chung chuan an lo kir le meu chuan sai za mate panhi point rong bol chu an pe ti der to mai reilo te thu chol zokin zanria po chu an bar zui tanghal thoi maya zanria e khama chuan vai bel zuk pa in mei pui bula chuan an thu khom far hloma valupa than se chuan hei amalu tok to lem lo boka mu thoila nak tok jing war trena aram ri kan man nge yangai don ani tia ro rel nu chuan bok chunga chuan lutin mutna chu an kai pharta sang sang lama valupa ber chuan engtin nge kan mutang a han ti ba deuh naka a chan po lalfanu an zinga a om ve miau wangani kalama a pon kop sin ve ber kha bom rang tlangwal te khan an a sakha ni sia lalfanu chuan valupa than se ngai tu na chu thiamin min ngai tu du su ke chu dola bula kamu mayang a han tia zadola chu bok chung thim tham mani se alain asen deuh tron trona valupa than se la chuan ul sam fe mai hian a that lo chu alo ti then bok nen zadola la chu a chengam to der lo lalfanu la chu zadola bula chuan aron thol ngal chot chota tuma an trong zui tak lo wang chuan zadola po tlem chuan azak chu azia dewan yang a han thodeu ko ko ka midang an muthil vek ton hu po chuan zadola chu allah mumeng kar maile diktak chuan nulapang tilumin a han ngeng rial mai chuan ati zam kholo zo vek ani ma se du than tur dang om chuang hek lo le apuan sin lai chu han pengot don se a khur zan khuwa pe bik der si lo chet po changam lo chuan amungil nga reng maya chuti nak lai chuan khowot awang chuan lalfanula chuan alo kwa chial mai le ngal ne bok chung chu athim em awangin midangin an mu theilo mai po chuti chung po chuan zadola chu ala lai em thomai an puan sin atet em awang chuan ato pa chuan zadola po in lalfanu chu ko in amu hil ve tange nge bom rang lalin kota thong chuan tlangwal engemaw zat chu in pe atin an lo thleng der to a chung zinga chuan tlangwal an ngai dam tak te panhi po an tel veran mai lalpa tin khara chuan o han thian ku ka heile in hria takin kan mi khol te nen kan thu in mu chia lo deuh wangin kan mi khol te chu lungoi vak lewin kho an chu sana chung zinga chuan ka fanu po telin abul ber chu ka tong kam thiam lo wang deu lewani tuna kan kal chan ber tu chu bol te tlangwal tan hena thupa choi tu le shoilet le turin ani tuma a boi zongin amo ani lo zonga khosalo turin ka du tak meu chuni a han ti ta dap dapa chuti lai chuan khochunga chuan leng len ar alo khong chia boka
an lalpa tin khara hu chuan lung do lampan chuan an liam ta suau hlom mai tlangwal lo kir le ta te pani chuan lalpa hne la chuan ni zan lama kan ria buk lui a khan an ria ngei chu ka ring ti in an lo soi dun sap sapa lalpa po chuan suti ni chuan in ron kal na kong chin in sa boka ma han hroi ula eng tianga hlange ni reng renga a han tinghal chata tlangwal pakhat jok chuan tluang te kan kal chuan khobar ma chuan kan po man nge yang kho en lai chu ni se chu ama ipon kan thleng theyang ma se zan thil nen duang point kan kal chak thei do silova ti chung chuan mei cher keng chungin ma chu a han hruai zui ngala mei cher en chu a in zui ta do mai ral khata tanga long mutu chu omngat se jong melma khoron tumte po anang don ta veang mei cherin a en chin chu azaw falwa lo khop mai ma serin ai takin an kal thei phian lama kalpa chuan bom rang tlangwal then khat chuan an tlangwal lo kir le ta ten hena chuan bolte tlangwal te chan chin chu an han zot liam lama an chan thei ang chu changin an kalpa zel boka zan lai thleng an kal nu chuan lalpa tin khara chuan tiru I chol lo khong umyang kam chia te po kan tlewang chu mole ti in a han rot ta tlangwal te po chuan chu rop a chu tha an ti tlang boka vaibel zu in an thu chol ta far hlom mai reilu tuk cholo chuan an kal le tangal thoi thoya khowar don nailama chuan bol te ho ria bok po chu an po ti ta der mai bo kota mei pui an che laling deuh se chu mu in lalpa tin khara chuan ti hian khuwa hi ngak war mai ila a thei ero arem chan dan khan lo mu hil bor ula khowar vele kan juk po to mai don ya melma ang maya tuna juk po chuk po atul berlawe ti in an thumu ta far hloma zadola te ho po an butui tlang hlom kher mai lalfanu la chuan zadola chu akpo mai po ni lo a kher deuh chial maya ma se zadola po in chu mutui lo phanan amang ta bik em lova leilung alang tan de tia chuan zadola chu har hlolin a thian ten khoenga an lo mo mai lau deuh ta ka chuan rang takin a han tho chuak ngal thuaya buk pona chuan chuakin a han ji deuh tala buk chunga chuan lut le watin a silai le itte pui chu lain tuk thuan me tur zong chuan a chuak zui ta hala zadola chu thom dim zet chuan buk pia lama chuan be sei nei chetin a han hoi khol sheka chuti lai chuan vaibel zuk rim chu a hreta tlat mai zadola chu rang taka hoi deuh watin a fim khur zol ngal sau mai ti chuan vaibel rim a hriat na lampan chuan a tol phei ta hret thui po a chui ma chuan an maloka chuan bom rang lal pain vaibel alo fo phlat chu mu in a thin asa jok mai ma se in thunun watin ngoi reng chuan buk lampan chuan a let tanghal wata buk nunglama tang chuan zoite ma hian sai khuma chu han kova sai khuma po chuan lo chhon watin zadola chuan tuma peng chengmi lovin tuna ka umna lama hian lo chuak ngal vek ro kan pia deuh loka hian bom rang lal pale atlang walte engemaw zat mai an om thapania a han tinghal zungzunga rang takin sai khuma te chuan midang te po chu kai thong hal sap lomin thom nei ho lo chuan sai khuma te ho po buk nung lama chuan an chuak ta zal lama lalfanu per chuan thil thlen dan chu a hre thiam lo khop mai ma se zona engma zot lo chuan alo ommol ve top maya nakin dewa chuan bom rang lal pale atlang walte chuan buk kot chu thlengin lalpa tin khara chuan bol te tlang walte u min lo nga thalok te u in laka kan lo chemoi lo ni chuan in ngai dam na kan dile kalalin chunga ni lo mundanga thlen ka phal lo thu ka soi emo ka ti line in ril runa ta tur kalo soi jok reng mai sia a hantia ma se the miang mai in are vong phong mai si laltin khara thil soi jong song ero chu zadola te ho ero chuan an pia dewatang chuan an lo ngai thlakar thunga laltin khara chuan a han ngai chang deuh fangfanga ma se an lo chhon tak mai lo wang chuan aron aw non le a ma se chu ta po chuan
ala re le ta thiap mai ama chukal nain bok chung chu a han bia alo ro koi mai si a thil hai tak zet zet ani rang takin bok chunga chuan lutin a han hoi kola kil khata bang lo ko deuh huang mai mu chuan thil om dan tur chu hre thiamin bok atanga chua pa chuan kan nau te ho hian kan thom shein min rel ruk san ani ngei don hi beidon mel zet chuan a han tilang langa midang te po chu angai na an hriat lo mel hlom kher mai le chutia beidong zeta anin dom kon thap lai chuan an nunglama tang chuan valupa than se o ngai mai chuan bom rang kho chu zon dei in wang ve a han tia chu thom lo chuak thu chu hriin bom rang ho chu phok deuh takin chulam hoi chuan an hoi rol ngal thap maya bol te tlang wal zinga lalfanu an mu chuan an hre thiam lo hlom viau na in lalpa tin khara ero chuan afanu tlan chuak ta kha bol te tlang wal ho bula bak akal ring lo ni ave thunga chu chu tlang wal te chuan hre hek lo le valupa than se chu thinrim deuh tak hian helai thleng thleng min lo zuemo a han ti chang fak maya laltin khara chu lo in rong hal watin tlangwal te u in ngai damna kan dile kan thut le min ain mulo dewa keila in ka soitum kalo soi chiang lo den poi ka ti tak zet zet ani dam do hian han tia valupa than se thinrim dak lo chuan nangni nen hian soidon tur kan nei to lo ve atiram le tamak mai laltin khara ero chuan do thei takin e khai tlangwal te u in thinrim na zong song kha ka hre thiam ve kalom kei po ni la ka thinrim ve khopang ka tong sual ti po kalo in shelova ka fano min ti dan le ka no puimin hauna tang chawin ani ka hria thiam tak ni a han ti meu chuan bol te tlangwal rol te po in tuang ti cha lulul chhuwa zel chi ni bik chi lovin an hre ta dewaniang sai khoma chuan valupa chu bek bor sar sarin valupa than sei po chuan a enga po chu ni se nangni po zan khuwa local in ni mela tuk thuan te han bar photila thange a han ti ta ka chuan tlangwal te ho chu an cheta sap sap loma a then chome zongin an wak chuak boka anin dai hlom kher mai chome zong wak chuak te chuan be sei lo zetin sakhi tuai an ron hon nol maya tlangwal te chu nui de varvarin phur takin an puata sok sok lama chumi hlan chuan lalpa tin khar le valupa te ho chu lo ti ti in lalpa chuan an khuwa let le tu le zan khatal champui tur chuan han nge na ma se valupa than se chuan lalpa min hre thiam la khuwa kan chhuwa san to nu azong kan kir le theile bani trum danga chuan ni se thu ran bol te tlangwal te hian je khat ti dan phung kan nei ve hrim hrima chu chu min hria thiam pui po kan ngai via bani bo che tu ni hi ke ni ho hian kan tum lo tap mai ni lo bo che tai la kan tlangwal te kan zirin thu tha kan hril ngam nang le ati ta du maya lalpa tin khara po chuan hre hek lo le nor lui vak po tum chuang lo tum ta te reng po ni se an nor lui thei poin aring chia chuang lo wa tlangwal ten tuk thuan an peita ka chuan sakhi sa le a chek ten en chuan in chopin an kil tang hal thui hloma tuk thuan te puar peng ponga ane nu chuan valupa than se chu in siam hal sot sotin ke ni lam hi lam ala tham dewa kan kal de ngal mai nge ti in midang ho chu amit meng chuan han zaya zadola te ho po chu an lo in pesa diam to mai lalpa tin khara chuan a enga po chu ni se in lalpa nena chuan ka fanu dam taka ka mu le the wangin lom thu min lo thil sak donia in lo zin le huna chuan kan thu po en ba sual to em lo tura ngai la tluang da vin in vakal donia ati be tange ngia lal fanu ero chu angoi de bur mai chu chu zadola chau ni lo bol te tlangwal te chuan an lo mu ve veka ma se tu ma chuan ngai sak zui lem lo chuan an liam san tang hala bom rang lampo an tumangin thil akal tak lawa chuan khomuang to bik lem lo chuan kho chung lampanin an liam ve ta thoi mai sai khumale valupa than se chuan zadola chukong lakha chuan an fiam zeu zewa sai zama te pani po chuan fiam chak biau ma se
an la fiam ngam chia bik lo ma se an u te hanin fiam bel dan chu an nui pui ve tet tet thung mai zadola la chuan nang ni phei chu nula pang tino han ngeng ve chiu la chuan in mu hil hian ka ring hau lo a han ti chuan an nui zui tat lor lama zadola chu in soi sa zoin dik tak chuan vot ti wang ni hau lova ka khur voi khatna ni hel ta veang ti pa chuan a khile suk suk thin sai khuma chuan ngoi te thina khur pui tham zong ani bokalo male lalfanu tlon tlai thazet nen puan hanin zon meu chu ke ni ila chon chet po ka chengam hau hian ka ring lo ke ni thian don hi zong kan nulam mi sa lo dun boxia alo ti ve wata balu pa than sei thung chuan in ti hoi fe mai hian ke chu ni la akak pui ka lon lo ta ka a han ti nui deuh suk suka zadola chuan valu pa chu kal zevin a petek al dor mai chu tak chu sai khoma chuan soi sa zuin khatiang khut khut kha chuan khoya kak pui ma valon nek su a han ti zui chu in sum thei om lo chuan an nui bok mai valu pa than se ber chu anui za atangin an hriat lo khar chuan an lo kal thui man ngai mai le bom rang lampo behliang mun hun vela khwa thlangin lalfanu mel ngui deuh bam chu anu chuan a chan alo zot wata lalfanu chu in zep ti tet lo chuan kanu pasal tha cheu riana lu la tupa kha kanun ai point ka thlang zok ama khan chapo na le indu tok na omlova midang te ngai sakna hlir anun puani chu chuan min ne matina ni a han ti loirat maya anu po chuan chu thil chu alo thlen lim khan lo hre thiam dai to zoka afanu chu a khongai ti hriat tak hian asam a han chul sak hleu hliawin thil hi a eng zogin thirila alo in herem vele mai thin a han ti chuan lalfanu po chuan anu thu soi chu alo buk pui ve ta ngut mai zanre ai kham nu chuan lalfanu chu a thian nu a tlo du chuan lam chuan lalin chu chhuwa sanin tlangwal an ngai dam tak zinga pakhat te lama chuan akal ngal wata chu tangwal te in thlen chuan anni po zanria an lo ei kham ve chia bok nen lalfanu chuan biak lok che ka du thi pa chuan sum huna chuan a chhuwa pui zui ngala chu tlangwala chuan hlau thon mel je thian lalfanu chuanin eng thila ngani ta a han ti loi deuh rut maya lalfanu chuan min ron chan chuak tu zadola hena khan thil pakhat ka tiama ma se thil thlendan chu hriat vekha eng ma tina hun kha a ta si lawa khongai takin min tlom ngai sak thei chuan kalom viawang idule thian pahne khat roi maila a han ti masate te a zadola laka kalom thu soinan a farno te pahne tan khan thil pe ka thonang che ti in ka in tiama ma se thil akal fu tak lawa chuan in thon man ni ta hek lo le chumi thil pe tur chuan ngen du cheu ni a han ti sap sapa ka in tiamanga ka ti lo chuan karil ru hi anuam lo kum khwa to ang chu ba ka lalfanu do thei tak kanirangot ton ti nania in tlom ngai thei chuan nak tuk thuan ei khamlama kan ina min lo mumai doni o ti in a chhuwa sanjui ta ngala zadola te hopo kallam not ai zongin an kal asot boka zan khat kara an riale chuan bol te po an thleng vele to mai doni in alang sai khoma chuan walupa than se nen a chuan hei zan khat lo diam bak kan thang angai mel to lova nak tuk lam chu kudrok ngota hon aya ther hlo kan mel pa donem niang ti in a han rona walupa than se la chuan ol samjet mai hian i han rota kha chuan ati chi phian takang chu mole sarhing tuin naile ei chak om tak ka ei lo na pore ta e savom sangot ngot zong min ti por thei me lo zong ani e ti pa chuan a han nui hui maya chu te hlei chu anaw te chuan an nui zata hei kan naw te pani hi an man mo chuak lem lo chuan a han ti deuh kher boka sai za matela chu an lo chak em bok nen an man mo lo thu chuan walu pa chu an lo chang wata zadola la chuan ke zong ka man mo ril ru riau mai a ti in fiam thu nen chuan han phul luta ma se cho tak khokin an khok pui lem lo wadiang an nui rongot mai ni ti chuan
atuk lai lama therlo zong pa tur chuan ruang man na chu an siam zui tangala ti chuan an ni po chu lim takin in lung rual takin malam panin an kal le theidon ani tamel ole kha zong kha tun tumata na Thisen chu Thisen Vekin arul turani bung riat na kan ronda theite chu anile ta e